Chibai u ka tawng ring vak ngam lo hei phone case kan en chhin vel a a to dan hi an teuh hei 39 an hman lai ang hi maw hei 72 te ania chuan ka ti deuh thuai mai chuan hetlai hianin thil pakhat en ka duh a maw thla kan la lawk ang hei hi heng ang hi heng ang hi kan en ang e hei hi kan zai ang kan pa hi zai thiam khawp mai a maw chuanin hei hian ka lo surprise dawn a ni tha khawp ang hei hi kan en ang e to vak lo tur ah ngai ang hei a lian pui pui hi chu ngai hran lo va hetiang hi tawk chauhin ka hria hei chu te hret tlemin te hret a hei kan en ange u aw chuan hei tha khawp mai vel te hi zali sawmnga man te a ni a hetlai hian phone a zuar a red redmi note a man chu dah lo nih hi tiang vel kha a ni. Phone case hi ka duh deuh hlek a mahse hei ka rin ai hianin a lo to khawp mai lo to zek a chuvan chuanin ka lei lo vang a saw chauh saw ka lei ang a chuan a lo hawng ah zai a ngaina ve em em a maw lo surprise dawn a ni. Kan lo ti kha lutuk hei kan lo vawiin chu video an siam ang ka tei siam kan lo tum a nih hi phawt an a u aw. Chhuak leh ta kawr thar te kan lei vel a maw hei kawr thar ka lei a a tlawm lutuk a tunlai hi an sale an sale ve deuh hlek lai a ni a chuvang chuan kan lei a tian a lo bang tep tawh ruk leh chan ve ri tawh kan lei anga kan hawng a kan lei anga. Englo kha ka lei lo zo tawh bawk a tikhan kan hawng thlang a kan zai tir vel dawn a ni maw a lo ngawt ang maka ti reuh ngawt ang ui tunlai khawlum lutuk chu maw kan that chhia a nih hi mihring. Khualum turu lutuk a chuvang chuan min ti chau a mi hi ti chau ve dep dep thei nih chu khawlum hian min ti ve mu tan kan dah anga ka thil lei hei ka ni cher chur mai ka awm bui ka awm bui vek tawh a nih hi. An haw tha vat vat ange lo hawng hmain in a awm ka duh sia bang tep tawh ang. In ka thleng ta a hei ka thil lei te kha hei hi ni ta maw a to lo lutuk a shekel 270 man a nih chu hei te hi tikhan a zai dawn a ni hei hi tlem te kawr ka lei ve kawr hi kawr hi ka lei kha tawh lut Tuka ka lei lohna hi rei tawh lutuk a, hei kawr tihah t-shirt t-shirt pahnih ve ve kan ta tur ka lei an lo sel lai tak a ni bawk a maw khan hei lo hawngah te hian ka lo dang a hei a man a man hi chu ti lang lo zawngin ti hian lo hawng tep tawh dar sarih minute sawmin la ri lo a min lo call tep tawh a hnathawh a fel ve em em na chu. A hnathawk a lo chhuak, hnathawhna atanga a lo chhuah dawn chiah hi tian min lo call thin a chuan inthleng rak hian kan inbe thla thin a ni minute ti chu rei chuang lo ta minute nga minute ruk vel hi hawn nan hian a rawn hmang ta khami chhung zawng khan tikhan min rawn kan inbe tluan parh thin nih chu maw fel em em a ni tikhan a hawng hun kha a rawn report a chuan hna pawh a thlenin a thlen hianin ka thleng aw rawn tia. Chuanin tikhanin tha deuh khan kan inthlah a chuan a lo hawngah pawh te hian a lo hnathawhna atangin a lo chhuah dawn chiah tih hianin hei ka lo chhuah dawn che aw rawn ti leh thin ta. Fel ve em em a chuvang chuan hei hi a zai thiam lutuk a maw ih a zai thiam lutuk a chuanin umm chuan a zai thiam lutuk a kan intilang ve lawk ang e umm. A zai thiam lutuk a, zai kan lo ngaithla dawn e aw, kei hi chu zai hi ka ti em em lo mahse ih amah hian zai ang zai ang hi ti tlat thin a chuvang chuan ka zaipui ve zeuh zeuh thin a kan zai tir vel dawn a ni hech zai lai te in lo ngaihthlak chuan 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 in lo thlir reng dawn nia u aw tawp thlengin. A lo haw tep tawh a min lo kan inbe zo chiah tunah khan a thla lo lak ka duh sia off lawk ang aw ka tia ka lo off sak a maw chuanin khitah khian a rawn tlan chhuk dawn a ni. Khulai inkhun zuar a maw hei kan kawmthlangah hian in hei hi in hi an zuar a shekel million khat leh nuai ruk a nih chu aw shekel in India pawisa chuan a to ve khawp ang rupees chuan a inkhu that lutuk tawh bawk si lo a tlem in a hlui ve deuh hlek tawh bawk a mahse kheder vel chu room vel chu tam em em turah ka ring ka hre chiah lo a en chun en ve nek nek a mahse tlem in ahh a hlui deuh hlek tawh a mahse duh ang tawk chuanin a la siam that thei a duh ang tawk chuan a la siam chawpin a chung te pawh a la sak vek theih tho a nih chu maw hemi te in ang khian tikhian a chung pawh a la sak vek theih tho a ho pawisa neih leh neih lo ni tawh mai shekel million te chu tam deuh mai nia hetah pawh tam lutuk tam lutuk million te chu maw. A ram a hman dawn pawn Israel ram hi chu in hi to em em a in hi to em em a ni thil dang chu to em em motor hi a to leh hret a a bakah chuan to em em a awm lo in hi chu a chhan chu a to em em na chhan chu in sak hi a nghet tha a eh a bang te engkim hi an uluk a bakah inchhungah. Shelter a awm zel tawh vang khan bomb shelter a awm zel vang khan bomb shelter hian a ti to em em a nih chu room khat te pawh kha nuai eng emaw zah man ang kha a ni a hen a nih chu maw bakah umm hei aa a englo hi a cement te engkim hi a bang te engkim hi an sa tha em em a chu a lo haw tak hi chuvang chuan in hi a to a to a nih chu. In thar sat sat phei chu million thum million li million hnih phei chu a tam lutuk lo a ni hah ngawt ang darkar sawmpahnih thawk pap mai nia tikhuan thin a na ni tinin Friday ah hian darkar ruk a thawk bawk ta han ve thin ngawt chuan ka ring a ni. Thil hi ei tha peih bawk si lo maw amah hi chu thil hi ei tlem reuh em em a chuvang chuan amah pawh hi a thau thei lo mahse tha zawk thau aiin dul kiar vel hi mipa chu mawi chuang lo shalom lo bye bye rawh lo haw ta zah zah mai a changtupa mawi thei nia aw hnathawk bang te hi. A hnathawk bang te hi mawi thei a nia mi inchei leng tur ang mai hi ni thin a ni te lo ti ve hei vawiin chu hei grass te ka phah vel a maw mahse a lo tawi hret a hei hnim hna tlak leh nghal der hi maw thing thing buk hi a tam lutuk a chuvang chuanin hei naute lem te kan dah ve vel a hei kan changkha kha kan entir lawk ang chu aw hei a hlui zawng zawng kha kan paih ta chuan hei a thar hi a lo tha leh tawh lutuk maw chu kha kha ni mai a lo thleng ta sha aw en e thil te te ka lei che maw i dawm ngawt ang. Ar lo ven rawh aw, ar lo venna thil lei ka ta hian ka lo pe thlang che a. Kan kan hei kan ina rawn leng dur tan chuanin hei hemi a coat a awm vek a, kan ina lo leng duh te in awm chuan min lo call hmasa dawn nia aw ka ti vel hei ka la thla hei ka zuk peng e pe lawk ang e aw hei a rit ka camera ka keng thei lo. Ka lo phah vel e ka tia hei hi kha hei hi e vuah ve rawi vuah loh chuan in tawng a zawi thin kha hei ka thil lei che lo en teh he chhai ti em ngaw rawh lawk ngaw rawh lawk siam nghal dawn ni maw video siam nan va tha ve a han hawng vel thin a chungah hian ka ding ve thin dawn mi aw ding ui hei battery pawh ka lo la battery hmang ania maw va tha ve a battery pahnih hmanga ka lo la nghal. Hawng chhin Ka pawt teh. chet mai dawn sin. Saw dah sawn chem teh awm ei duh chuan. Eh. Eh. Aw a neh a neh. A neh e a neh e. Eheu. Ka tha tut tut ve. Hei hi Aw a khata a vuah zai na tur a chu zai ni ta a. zai thei ang kha ni maw? Kha khata vuah tur chu ni ta Hei a maw hetah hi maw? Hei hi hawng rawh hei. A. Her hawng rawh. Umm chuan hei hi kha battery dang a. A va tha ve a. Umm thiam nge thiam lo kan en ang. Hei zahnih zahnih sawmsarih man ve ngawt asin aw. To ve reuh lutuk. Thi zai thiam lutuk e ka tia hei zai lai te in lo ngaithla chak ang ka tia. Ti chi nang An on chhin tel e. Han zawng kual vel teh. Ka hrilh hma che in han zawng ve phawt teh nangmah in hrim hrim in. Bluetooth te pawh a ti a ti ve thei a ni. Eo. Mawi dawn ve. Mawi dawn. Battery awm sa mi a. A in charge sa mawni. A in charge khat sa a. A khat nge kher kher chu ka hre lo a battery chu awm a tia maw. A tha ve. Hello. Eo. A a tha dawn tuk. Hello. Hello. Eh. La play chin dawn mi. La kan play chin dawn mi. Eh. E don kha tla dei ti mi. Don kha tla dei chuan ar sawp pe dei ang. A baya siam Eh baya siam ma. na tur hre lo mi ka ti mai mai. Eh baya chuan a awm e. Eh siam. Alu te kan Bei tur siam har awm a mai tawh. A kan dah dawn nia duh chuan. Hello. Naktuk ah bai ka lo siam a. Ka phone ah kan connect chin aw. Aw. Bluetooth te on em i phone ah hrim hrim in. On lo. A hrim hrim in ka on anga e ka pheikhawk te kan phelh lawk nge aw. Eng bluetooth nge nih pawh ka hre chuang lo. Eng nge video i duh chu. Aw ka on a hei hetah hian bluetooth ka on a. Aw. Hei hei a hming chu ni mai elo. Nem. Bluetooth i connect a mi. Hetlai kan chu awm ve maw. Wait, ka off daih mai. Lawk a. Enge hming hrim hrim. Heta inziak leh aw hei aw a nih hi aw heta i model no AR W108 a nih hi hei kan connect ang e connect ting eo ri chang mai a ring ve ngem le ti chin te em play te a tawk cho lo lianpui kha chu maw a to bakah kan pawn to nghal mai ta mi An ti ring deuh teh amah khan eh Ah 73 kha kha nia maw chuan Test pad hi a tha viau sa. Amah khan han ti ring deuh chin te i phone ni lo ah kha. Mai phone. Ka phone ah chuan 73. I phone ah ti full bawk la sawn ah sawn i va ngaithla chin dawn ni. A ring tu ka ring tu dawn a ring dawn tu ka ti ka ti a ngaithla pawh an ngaithla thei dawn mai kan hmu sa deuhin kan awm lawk leh aw i a tih dan khu a pui khawp mai aw a tha a chan chu maw an inawm tawh a a lo en rawh tia A tha lawm ti khuan a rei tawh dawn lo khu chauh khu chu nin awm. A pui em khawi maw ka lo. Chuanin kha lai sakitah khanin t-shirt kan t-shirt dun dun tur ka ka en ka lei a maw han thing pharh vel chhin teh. A naute lam te chu mi va mi rawn hawn nge tlai chi nan heu. A var leh a ukhai ta ning ka hria. Maw? A var leh ukhai ta tur ning ka hria an thing pharh chhin teh. Ehe. Enga tinge min lo lei a. Ei chuan a lem. A mawi lutuk aw. Inbual hma chuanin. Pakhat lehkha. Ka bal vak chuang lo na. Ka ha chhin lo ang aw. A ka ha chhin hial dawn mi. A a chhin lo. Rawh e a ti chi lo a mawi lutuk hei hi. Rawn show. Hetiang rawng lampang hi ka duh hrim hrim maw kei chu. Chhuahchhi rawng lampang deuh. A mawi. A va mawi ve a. Ka kha siar reuh tiraw. Tuda aw. Mawi hle mai. Aman han han en chhin te man. Ma? Aman han en chhin te tuna mi kha ka hre tawh lova. Aw sarih kua. Sawmriat ang a ni. Sarih kua leh kawr sawmkua pakua. Sawmkua. Sawmriat a nih chu. Pakhat hi riat kua sawmkua ang a nih hi. Va tha ve. Chuan bag kha maw? Bag kha cheidan i ta ni nghal a. E e hei hi. Va tha ve. Hmeichhe ta hma i lo duh leh zawk daih mai zel a ni aw. Hmeichhe ta nih kha aw. E ka ta tur a i ti maw? A lo duh leh nghal daih zel ka ta tur a. Hemi hemi khai deuh deuh ai chung tha zawk ka ti e. A leng te alawm. Tui chik vel hei bazar chhuah tui chik vel ah na mai mai tur. Tur zawk a ni. Awm tak chu ni tawh. An ak chhin te. Khawi keimah ka lo ak ya. Engtin mai chi. Tun ang laiah hei bazar chhuah tui ah nan a chhung hi hei a chhung hi englo a ni nghal vek a hian tui pawh awm tui pawh tui vawt pawh ak la tui lum pawh ak la a veng vek thei i duh leh i ak dawn nia a deuh deuh chi nih kha tian e inhmeh ve tho ang a tian dawrah kan kal lawk ang aw ak vei dat hrang i duh ve leh i duh leh mai ang nang chuan Tak tak a hmeichhe tan leh mipa tan i hran kher lo. A tha ka ti em a reuh. A tha ka ti e khawi ka kawr lei ka lo show ve lawk ang aw. Hei hi a ni a e tiang ri tiang chian hi ka van uar. Hei hi Disney nia maw a man chu a sawmkua tho a in ang tho a chuan hei hi heng ang hi chu hring kha ka nei a maw mawi ka ti lutuk a hei pawh hi sawmkua tho a ni. Tiang deuh kha chu nei. A hring ka nei ka tih zawh chauh. A var pawh kha tiang rawng deuh chi. A hring leh var. A hring zawk aw. Hemi aiah hian a va a hring. A hring aw. A chhuah tirh kha nia kha te kha chuanin za sawm nga lai la ni. Ka hriat leh a sawi chu in ang zawk a nih chu. Hei gufia hi a nalh tiu teuh reuh lutuk a maw. Hei hi engzah man nge hei hi chu shekel sawm nga man a ni. Eee khai vawiin chu vawiin tai chu limon limon kan nei tawh lo e ka tia ka kal pah in hei ka lei bawk thawmhnaw ka lei bawk limon ka lei bawk ee a anih hi hei sum sum kan hmang lei eng ziau ziau mai tawh sum thun maw ka thil hawn che hi han phawrh ve chin e thil min lo hawn a ka phawrh ang rawh lawk aw eng tak min lo hawn ang maw wa thla de one two three eng tak nge min lo hawn yes um chaw min lo hawn hiau van tui dawn ve tuna ni kha tuna a thla ka rawn la dawn em Rawh ka lo ka lo ti lang ang. Ka lo la la reng. Ui hei rice ania chuan sangha tuna. Sangha tui chi tuna. Sangha tui chi e ti sai la ei ang aw. Aw bawngsa bawngsa lampang te ang ve. Tuna hi chu maw. Tuna hi chu sak pui khawp mai. A sak deuh che la hrim hrim hian maw. I tlai hian hei khumus ni bawk. A khina zawk. E khina phei chu tui zawk zawk. Khumus aiin ka duh zawk a. A tui zawk daih khina. Kan ei ang. Khina chu chhuah chi tui ang kha ni mai aw. Lo hrethiam lo tan chuanin khuma chu chana rawt kawi Khina chu chawchhi rawt kawi chana khumus chu chana rawt kawi bag a chhum i ei tur tui dawn lutuk mahni ei ti hing vek sia ka lo chhum khat sak leh che ni e maw kha lo lo en lo rawk rawh le hei a khung leh thuih thuih dawn e. A phawrh a phawrh a ni bawk a khung leh hruih hruih mai loh ten. Awi lo duh lo zawng te. E kha kha min eng lo min present. I love Israel. I love Israel. Min present kha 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 be. Stop. Kan thil ei ang aw. Han lang aw. Han la dun lawk dawn ni. Ngei lo kal ve dawn nge ka han ti ang. Ka lo pui lawk dawn che ni. Aw pui chuan ang ka rawn ti lawk ang. Tama awm em? Awm lo e chana chu ka ti sang ei nen hian ni mai lo. Chana ti sa ta ngai lo. E tawp. Ei dawn la. Chaw kan ei dawn. Basic basic thin. Ah mai. Dal ni lo nge kha be. E khai a ti hi nawa kha en lo da. E be ania hei hi hei. Hmarcha rawt leh hman tawh maw mah chu chuan a thil a thil min lo hawn kha kan ei dun dawn a ni. Enge tlai lampanga tam deuh ei ai chuan tiraw tlai tam tho a maw hei tam tho chu Khua van thim hma tawh em em. Chu chu lawm hei nia tur aw hei ka ta tur hei hi chi hei hi chi E lo al ber rawh hmasa kha. Chi sial chi. Red sea chi ngat che pawlawh i ka nih hi. Thu sang vel lo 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 mai a. Aw ka rawh tian. Tiraw. Kan lo ding ve lai duh leh. A. Kha i eng lo tur hi dah lawk teh. Chaw kan ei dawn aw chaw ei tui u min lo en ru kan chaw ei vel te. Chaw ka ei pui ringawt mai che si. Kei pawh ei hran chu tiangin ka tum chuang miah lo maw mahse a tui hmel em a. Umm. Nge ang nge. Tui lutuk. Ka pawlh nghal daih a. Tuna hi chu maw a tui hrim hrim. Sangha tui, sangha to, salmon te nen an man a inang. Salmon chu kan lei ve zauh zel a mahse tuna tak hi chu kan la lei lo. Umm. Ka them bulah a. Siam dan te ngai ve nih chu maw? Ngai ve e. Siam dan hi kan la zir chiah lo a. Ar pakhat a lo sawn ve hei vawiinah. A chung an chung a eh. A chung an chuang ringawt an zuk ti thei hle. A ni lo e, chuk an tum char char a. An chum an tum char char a maw a hma chuan reshet chauh kha ka dah i hrem. Len chauh kha ka dah a. An tian an zuk en char char vangin thing phek saw ka dah a, tunah saw chuan an hmu thei. Kua chung an awm char char. An awm char char an hmu thei tawh lo. Chunah. Naktuk tlai an hrama peng cheng dawn a tih chi lo aw. Pakhat mai an hram lo. Tlai tlai hnaia kan video lo en in awm chun in duh leh rawn lei chhawng daih ro pakhat ku. Sawmngaiin kan lei a maw sector sawmngaiin. Erawh an mak ve na chu ran pawh hi maw a pa pahnih an awm ta a nu pahnih a pa pakhat khan mil ta lo a a an eng lo ta char char chu an chuk rawn char char hei hmang duh te lem an chuk rawn char char a khawngaih kha tu khawngaih lutuk ai hian inah bathroom pakhat a dah chho tawp a chuan ka duh tawh lo a vawiinah ka dah thla a chuan. Inchhunga khungka chu hmeichhia hian ram an lo ti vak lo aniang. A rim a ngaih theih awm loh a chaw rim nen a ek rim nen. A rim hi chu pa ve deuh e khaw lak chho leh tawh. Awi awm lo tikhuan an zuk chuk pha hleinem. Chuk pha lo mahse a tha lo. Ka hria lawm keimah. Lak chhoh tur a ni lo. Vai te pe daih lai duh leh. Ma? Vai. An ei duh ngem le. Ka hre lo le. Vai hi an eng lo a maw? An thil ei hi an duh uluk ve em em a. Hmm. Tia music kha kan ngaithla riai riai dawn mi i duh em nge duh lo a ti buai che. Ah. Duh lem lo e. Um. Chu ei lai chuan. Um a beng chheng mai mai tiraw. Chu kha mai duh leh kan ti dawn. Ei lai a thil dang tih pah chu. Tun laiah chuanin ka ngaihthlak chu talent show kha Phenglawng ham kha maw? Phenglawng hamah khanin ih Jacob-a kha a mit ehh mit hmu lo pa kha chu ka duh ka khawngaih lutuk tho nangin mahse Jacob-a kha thiam ka tia ka duh zawk amah kha a leh a mizia hrim hrim kha a inthlahrun hmel lutuk a maw? A pakhat zawk kha maw? Mit del pa lo zawk kha. Ka chu del pa kha ka ṭan zawk. A ṭan awm tho nangin kha chu a rawn lar tawh lutuk a nih chu i hrem. Mi hrim hrimin fans anga tawh lutuk thil pek pawn pe nasa. Kha pa te kha chu a nun dan te a mi zia maw amah hrim hrim a kha. Ka khawngaih hmel tak mai a nia. Ni rawh a sa ha. Ka ei zo chiah hi. A lian lutuk phek ni nia. A nih hi. Khek rere su. Tuna chu tuina chu sak ṭel a maw. Sapui te pawh ang alawm. Sapui te hei ke pali nei maw bawng. Ke pali nei pawh bawng. Ka rawi te hi sapui deuh hlek a maw. Chuan maw? Chuan tho. Aw. Heng kan inṭawm. I duh leh. Siam. Padika number i nei em? Ma? Padika number te kha min lo dil tu khan awm a maw? A thiam te nia. Nazareth mi maw? Aw. Ma? Nazareth ah lo padik an awm em? Deuh sak sak zel a. Nia, i ti kher zel a. Patika kha lo hre lo te la. Hmm, i hria, i hriat vang ka zawh che. Ka hre lutuk a maw, a number kha ka nei thin in ka hria, tunah chuan ka nei tawh lo. Phone hi ka thlak ka thlak ve thin a number. Min lo dil khan awm a. Hmm. A duh te chuan i a a zawn thei rawh, group te dah te. Hmm, a tui lutuk. Hei mahni a. Ti rawh. Ka awm loh khanin a lo chiah a lo tih hin kha nia a chiah hnem ropui sia. Te te in an zuar a. A vai khan a chiah vek mah zawk a. Kg khat ka chiah chhe vek. Ke chu ei khawp te hi ka ti thin a. A mahse ar ar tan van leh na lawm. Chutiang a hing chiah pawh ni lo ei dawn khan a rim a hing rim kha a rawn lam deuh. Sek avang khanin ka ti lo mai mai a nih chu. Chuvang chuan thil reng reng hi fridge a dah luh loh chuan chuan so a ngai khawlum ah chuan maw. Chu an hram chu. Na sava hram ang chiah. Tui tawk. A hram lo tawp tur chu ni lo maw. A bengchheng zawng chu an hram a. An vil a nih chu a pelin pahnih. Vaki vaki hram ang. A hrim hrimin i rut lai te chu lo i lo in ve deuh aw ve em. A lo la ve lai pui dawn hian ka hre tuk a. I nui nasa dawn em. Ka awm loh a kan awm dun chuan a lut duh miah lo a inah. A rima ti thei vak lo aniang tawn a. Kar engzah nge kan khung ta kar khat chuang a ni. Umm kar thum dawn ni tawh. Kar thum dawn ka khung tawh maw. A. Chuvang a tlai tinin a inbual dawn apiangin a ti fai a. A ti fai char char chung khan a a che pawlawh reuh lutuk a. A duh a tian a kal kual a duh duh na e vel a. En ve loh mai tur ania. Kawngka ka khar vek a. Amah kha zu en lo la. A rim kha. Nia. Chuan. I dah a. A tha vek tawh e pui lo e. Mahse tum kar tawpah chuanin. Pe daih rawh pai. Pek tur ka hmuh loh pawn kan chhuah daih dawn ni tlai chuan. Tlai kan chhuah chuan tlai chuan chhuahna tur tha deuh mai a awm a ram hnuai. Sign an eng tih ka hlau deuh a. E nia sihal an tam ropui si. Ka duh tawh lo. Chuanin a pahnih ui a tui chu tam tawh lutuk a pahnihin an tui tiraw. Umm pahnihin an tui aniang. Umm vawiinah pahnih tui ve leh chuan entik nge video kan lak ah. Nimin piah. Nimin piah khanin 27 tawh a awm. Umm ka hre tawh lo. Kan chhiar nawn dawn nia aw. I dah e i dah tel lo mai dami. Ka hre lo. Video kha chu. Kan dah tel dawn nia aw. Dah vawiin ami ni tawh si lo a. Aw 15 15 16 bawr vel chu ni hrim hrim a. Hutam hu chuan inah hianin 17 a lo awm a. Chuanin pali ka ei tawh maw? Tui hnem tawh asin, 30 chung daih anih chuan tui tawh tawh. Vawiinah pawh khan a tui belh leh tho a maw? Thunga dawn thawn tui tawh anih chu. Ka lu pawh khan a tui belh leh tho a i hrem. A tam lutuk a mahse awp an tum lo a mak ka ti. Tak tak tawh mi min pek i tih kha mi min pek i sawi ang deuh khan ka tih na. Ang khanin. Min min lo pe ta se pum hnih khat. Kan ei ang. Ti ti tawk khan kan en huan thil chu tam lutuk hi chuan kan ngai hlun lo a ni. Khitah Kiryat Arba pawh kan thiannu pakhat ten ar an vulh teuh a chuanin hetiang pawhin vulh tel tiraw chuanin Shavuot zanah khan Pathian thu kan zir tlaivar zan khanin a lo keng a pathum hi a lo keng a mah leh Emesa leh min pe tu nu leh keimah. Kan hip kan hip vek a maw pawnah kan kal chhuak ru a tih chu kan in ko diat diat a kan pathum kha pathum chaw lo ken vang khan midang hmuh kha kan hlau ve kan kan hip a kan hip diat diat khan tikhan engah mah ten na kan nei lo nih chu maw mahni lo vul a nih deuh vang hian ei zo la zir chung aw ka ti ta ka duh tawh lo ei zo lo lo teh. Um ka duh bik a. A sa kha. Dar sarih leh nga khat. Um dar ria ri tawh tawh sin. Um kar hnih liam ta vel kha chuan tun ang hunah pawhin a la eng uar a ni. Um la eng uar. Um khaw thim a tui rawt tawk. A tui lutuk a chu vang chuan. Tui nih kha tawh. Um sawhthing te purun var te hian tui. Kawla te tui vek an lo tawh. Um an la lawk dawn mi. An la lawk dawn mi lem. Ai ngai lo e. Engmah in loh chuan i pe nge. Ma. Engmah in lo a mei zia zu i pe nge. A peih tho e. Um. Kan lut har tawh nang. Um. Chho ah kan lut dawn a. Zu zuai la. Zuai la tawh. Um. Kan ni Video hi lo siam chak ve thin sia. Oi kan siam kha lutuk a maw. Siam ve deuh hlek lo chuanin tlem a regu ve deuh ngai lo. Ai duh chuan thu kang ve daih thung nei tur. Hei hi. À, ei bulah khan ka rawn thu dawn ni. Kan lo tha. Hei hi hei heti lai kan dawl hi i thliak nge lo awm amain a lo tla. Nia a ar in lut a chen a deuh nia. Dawl a lo ti tliak ram Ka ti tlu velin ka hria pawt chawp sam. Ka chhuah lehna lamah maw ka vuan a. Hei baiah thlak rawh tia eng baiah tak chuan thlak. Hei nakinah phur phur deuh hunah kan zai pui dawn nia. Tunah chuanin chak awm lo ka ti. Pawi em? Umm pawi lo ve off daih rawh. A kal dawn lo em ei zai. Ya. Bakah hnathawh banah chuan tiraw. Tinge ka off theih loh a. Ah. I tha em? Ah. Lalmalsawm. I tha em? Ka off tawh maw ka ti mi ti phu lawm eh. Po he tlai mi daih hi ni hmeh tur lo awm. Off lo mai rawh ti hian in bia vel ila. Tak tak off rawh. Tawng leh mahna a ri tawh lo. Tawng leh sin te. Khami pawh ka off ve lo. A ri tawh lo e. Eh khawi pakhat hi ka thut duh. Hei dah leh daih rawh. I ngeng vek ten. Nia. Ngeng vek bik ten tiraw. Kan theihnghilh lo ang a hnai em. Oi lum lut tok khua hi maw. Lum phiung. Kan thlan tla char char a. A hei naute lem te mi lo. Sawi uar ka tum asin. Kan thlan a tla char char a zan khua pawn AC kan on a. Chuti chung pawn heti ang cartoon kha a hmuhnawm a nia. Tih ang te kha hmuhnawm lutuk. Heti. Taksa te pawh mi chu ka thlan na lo ti vuai ve tlat mai Peter hman nawn chin ila pe ding aw dang a tam em mai. An zang em mai zel i zawk i hre thei em? Ka zu tlem vawiinah chuan pathum chiah ka zu hei palina tur. Tak tak maw? Umm ka rawn haw tir hanin ban dawn hleiah hanin vaipa te hanin vaipa te tira kei aina lian daih zawk sa tha deuh mai hi ni maw sikhar kha mi rawn pe leh a. Tlem te kha ka duh thin a nih chu maw Duh lo tih a rawn rawh. bun tlawr bawk sia ka hmui leh lam leh lamah laiah ka then a tin a hnuai lamah ka hmuam a Duh lo tih zel rawh a tul lo. A chang chang chuan mau press hi ni ve a tam Kuhva ei a chak awm thin a kuhva lah hi awm thei der bawk si lo a. Ma Kuhva ei a chak awm thin a kuhva lah awm mahse kuhva pawh hi tiraw. A tui in kan ei hman lo a, kan ei laiin a zo daih zel. Ni kan ei tui dawn chauh a. Awm a leh pek awm leh tawh lo a. Leh pek awm tawh thin lo a. Kuhva te hi kuhva rah. Kan nei ve chuan kan ei char char mai a ni a zawh hma. Kuhva rah hi chu awm thin ta, hetan zawrh pawn kan inchan lo nasa thei lutuk a kuhva pan hnah nen hi chuanin a zuartute pawh hian. Pan hnah hi pan hnah hi vang a. A zuartute pawh hianin mi pakhatin a lei teuh te khan phal lo ta kan insem kual vel thin a. An va fel ve. Chuvang chuan sawmnga man bak hi kan chang ngai lo reng. Zaman hi chu tih fuh fe in lei theih ve ni mai. Mizoram atanga Manipur India ram atanga rawn hawng te an awm hianin a rawn a rawn hawn ve hianin customer an lo man loh chuan an lo hawn tlang ve a an zuar a chu zawng chu kan ei theih chhun a ni. A ngam ve tawh a nih saw Han ti ve zawk mi a na. Han ti ve mi. Aw an lo inchuk char char zawk a nih hi pa ve tawl tuk. E han A tih chi ve a, khawimaw thla kan la lawk teh ang khawimaw. Aw. Khu tin a lo khung hrang a maw? A huai ve tawh tlat a tha naktuk ah. Mahse khutia bang phen a an an inchuk chu chuan an hmui te an ti thei vek dawn a maw? Inchuk leh lawk ro dawt ka sawi emaw in lo tih palh ang kha a lim ve at mai. Miss, a huai lo ka hrilh ang che. Maw? I hmu huai mai mai kha huai lo. Ka dah tir pawn maw? Ka la pin hma kha ni hrem. An lo chuk nghal a, biru leh char char a kilah sawn. A thlawh chu a tum zawk a ni lo maw ni chin? Aw, anmahni bula awm phet a tum a maw? Hemi ka dah hran dawn pawh ni hrem. A la a la pan zel anmahni kha. Ani ani chuan nga tinge i en lo a, i i chhuah chin law law mai lo a. E, an chuk char char. E, an chuk char char zawk maw? A biru leh char char. A biru char char. Hetlai pawh kha thi leh lawm, chuvang. Kan ar in hi a pui a ni aw hei, mahse a nghet tha teh mai a ni aw. Chuvanga dah hrang ka nia. Ka ka dah hran dawn pawn a anmahni la pan char char a tui awmna khian an pathum khan zawn lawn chho a. A fiah zawk te khan a. Pathum awmna khan ei ar tui awmna pathum khan lawn chho a chu pawh a la han pan ve chang chang lo chuk zel a a bawk sia maw. A nih chu. Chuvangin Pui ve a. Ka khaw ka Ka dah hranna chhan chu dik tak lawm ve a nih hi. Lo sei na sir tu ke ti wei tia. Kan kan chho hunah light kan kan off hunah an an mu ve leh dial mai ang. Chhan chu kan awm a min lo lawm ve a nih hi hrethiam em. Nih kha. Nia light light off ila a dik vek mai a. Khawngaih ve em em a. An lo chuk a an lo chuk nasal tuk a a tirin a la chho a ai eng te hnuaih a a hmul te saw bik hrim hrim in a dik lo bik a maw. A nalh lo bik a nih chu. Chuan. Ei eng vel a kai vang tel vel maw? Ei eng te khan a chula ti vel a. A bal kha a mawi lo maw lo ti tlat a. A mawi lo bik e. A dang sawn. An mawi vek a maw? Ka ei eng a kai vang mai mai ni kha ve. I hre thiam a ni. A dawih hrim hrim a. Dawih deuh. A pa ve si. Tul lo. Ka hawlh sawk dawn man le. Ka hawlh nasal tuk a chhun an pawn ka lu khitah khitah ka tia. A chuk char char mai a. A chuk pha mi. A chuk pha lo ve a. Nakinah biru mai ang. Hung pui e a chung hi ti pui lo lo tur che nia. Ka dah phei vek alawm i hmu lo mi. A tawp thlengin thir len a awm. A chuk phar a chuk phar reng a. Nangmahni kha ka ei mai tur chu. Rawn kal nawn leh vei chuan. Khi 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 amah zawk hian a a va pan ve char char. Amah khi thaw chhuah tum a zim lutuk a. Ani lo zim thawt lo a pan ve char char alawm an bul awm a chak an lo mil bawk. Zan khat chu riak rawh se aw. E e i thu i thu vek. He lam lo hawi rawh. Zui en reng suh. Inchhungah dah tawh loh tur. A nih loh chuanin hetah hian a hran a pin sak mai tur. A nih chuanin. Amah sawn awm chhuah tum char char. Chhunah pawh khi en char char an awm mawle. Thinrim suh thinrim suh. Lo ain ka hre zawk daih. Nang tu nei lo hawng thuai. Chhuah tum ka ti alawm kei pawn. Kan inhnial reng reng hleinem. Kan sawi in ang ve ve mai rawh se aw. Van nawm tak em. Nimon kha saw lai khan ka vaw lei a. Ka lei pain hei zikhum kau kha lo tam a maw. Ka lan tan sawn ka pe nghal a. Eh ani chung kawla chu han la pei mai. A ngawi rawh khilah chho tep tawh ang. I ti buk uk zel a nang chu. I ti reuh reuh chu nan ni le han ti ti la e video ti hmuh nawm ve deuh I tih tawh hnu hi. Ai tih tawh hi aw i ti leh thin a, aw tih tawh ai tih lei ching tiang lo tur. Ma. Ai tih tawh aw tih lei ching a, aw tih tawh ai tih lei hi chin loh tur. A sang e tiraw? Kan dawhkan hi sang. Sang e, a pahnih a thut. Bar. Chuan a nuam lutuk a maw kang. Bar vel dawhkan. E thutthleng hle ma thut. Bar vel thutthleng a nia. An zai ri si em? Tuna awm tawh lo nizan leh nizan hmasa chauh kha lo. Eh, tungkar sung zawng awm dawn Tungkar zawng kha maw ka tia mahse zaithiam khan lo inkhung vek. Nizan hmasa khanin a dati lo ho an nia. Nizanah khan dati. Ah. Eh, concert awm a khu kan kawm thlangah khuan nizan hmasa khanin um nizan hmasa khan a sakhaw mi lo deuh hlek ho thalai ho tan ania nizan khan nizan khan a sakhaw mi ho deuh tan a ni leh a pa ho pa leh nu ho tan an tam khawp mai thin a Love song leh lengzem hla an sa ve tihna anih chu a zan Love song leh Pathian hla ti zawk rawh lengzem chu love song a kal tho lo. Chuti chuan ka sawi lo mi? Lap sawng leh lengzem i ti. Lap sawng leh lengzem. Pathian hna leh lengzem ka ti na ni chu aw. Mai rawh se aw. Ka hnung khan chum nawk teh. A ti ngei ha mi. Na deuh hlek in. E ka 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 dang ni. Aw a na a na. Eh na deuh in i ti lawm. A tawk a tawk. A tha em? Um tha. Te ve cher ve em mai. Min dex. Cher ve reuh a nia. Ka in dai ta lawm. Mipa in dai ta ngai pawh ka ti la. Ti chu ei dul ker her huar te chu mawi lo ta maw. A khi te lai tel kan man chin lawk aw. A tul lo. Eh. A awi awm loh thei em. Ten awm thei em. A ani chuan ka chhu leh mai dawn aw lai tel chu. Chhawraw chhawraw man a tul lo. Ani chuan kai kha ding lo lo kawl a chu khan dak ang che aw. Sei der. An la chek chek rawh. Fel ve lawm. A hnathawk hah zawk hi tian kei hi lo thu hnur ila mahni khanin pa pakhat kha a lo comment duh kha i duh duin a awm i duh duin a awm a i in pa chu i duh duin a awm a tia ka ka duh duh hianin mipa hi hmeichhe thu tuin a awm theih loh a. A chhan chu an pa ve a maw? An duh loh zawng chu duh lo ve lutuk a, eh duh thu thu in mipa hmeichhe in a dah theih loh. Keimah chuan midang chuan an ah midang pawn an duh duhin an dah bik ka ring lo, an dah theih loh mipa hi pa lutuk. Hmeichhia hi Kan han ti pung pung nak hian mipa hi an duh loh zawngah chuan an ti thei miah lo a nia. Ka eng loh ve dan zia chu hei buhfai tih ila mahni ah ka u khanin dawr khita dawrah Nazareth ah kan kal kan kal khanin eng lo an buhfai Ih an buhfai eng nge buhfai bag ah khanin buhfai hrik ang deuh aniang chu rannung rannung te reuh te hi a awm a chumi chu ar chuah in duh leh hawn daih rawh u tia chuan tian inah kan han thleng a kan han hawn ta inah kan han thleng a. Ui tian a fai vek sia nga ti nge le hei nga ti nge an duh loh le ka tia mahse ih zirh tawp ah khanin shabbat rawngbawl lai khan mesa khan chhum kha a tum chhin a ui ha vawi hei a hrik a hrik a awm a ni a dum a dum a awm a tia chuan anih chuan ka tia chuanin sunday ah khanin sunday ah khan ni tain ka hria. Tilai hian puan ka pha maw puan ka phah a chuan buhfai kha a leng zah zah kha tiang ka chep darh ta vek a ka ka pho a nih chu nisa a hrik kha a lo awm palh chuanin hetiang ah chuan a kem te a awm ve ngai lo ta hei ration buhfai ang kha a ni lo ta chuan a hrik te khan lo thing a ka tia ka dah vek ta chuanin a hrik te pawh chu lo awm ve reng ta a nih chu ka hmu ve reng ta chuanin tikhan nilengin ka pho a ni ka inhniat seuh seuh mai tho sin ang nilengin ka pho a chuan umm tlaiah ni tlak tuah khaw thim hmain. Tih chu heti lai ka awmna ni ina a tlak tawh hnuah a lum tawh loh hnuah tihna chu a hrikna in a hrikna chu maw a kua sin tawk tawk a kua hi a awm a tah chuanin ih a kem tur ang leh a hrik ang tur chauh tlak theihna ang kha a ni ta chuan ka hria ka hri ta chuanin ka hri ta chuanin umm. A lo fai ta em em a a dum ang kha chu pakhat na kha a lo awm ta lo ta chuan ka chhum ta ka chhum pawn vawi li vawi nga vel kha chawhtawlh ah ka ti nawk nawk a ka sil nawn ta pakhat na kha a lo awm tawh lo a maw a hrik kha. Ka rei em? Rei. Rei lutuk e a. Yes. Yes yes. Ngarawh lawk aw. Hei kan ti sang hret aw. Khi tlai a awm kha chuanin kha chuanin tiang kan chho en a maw. Kan do thu rawh le. Eng na khaw le. Hei ham ti leh pap pap mai ang aw. Ui ha. Ngawi rawh lawk. Eh eh hei duh tawk han siam tha la. Ka ke chu hlang tawh lo teng ka that chhiat hmel dei duai em mai. Hlang rawh hlang rawh i duh phawt chu. Ai duh lo. I in tawh ami? Eh ka chan ah hawp na khin ka in mai ang. Aww. No pakhat chauh ka lo lak a reh reh. Nia. Tapen no dah thlak ve hrim hrim. I lo ah hei al do i a vawt kha an ke sa ral deuh tawh ka ring a thar ka rawn la tawp. Pawilo. Pawilo tura. Tha vek e. Tual a lian. I duh hun nei hawng thei aw. A tla ang maw? Ta han awm mai mai rawh se tian. Han dah sa. Ah ka thli ve dawn maw ka ti khaw maw. Ti no lian ah chuan kan thli ve lawk na. Aw dah ta mai la kha tah kha ngei lo lak thlak zel le. Chan a hawp na hian kan tleuh fai ni mai lo. Ka mei zir ka thlauh te ka zir tha leh dawn. Ka chep a thil ka dah chhoh pah ka dah sa chan ve chan ve ka zu hman a ka thlauh daih. Naktuk en teh Naktuk mi lai thawh tan ni leh der tawh. He amah na va zuan vel. Ma? Amah zawkin a han zuan ve vel. Ka tih kha. Mahse biru hei tan a biru daih dawn alawm nakin lawkah chuan a en van mai mai lawm. Um a buaithlak chu ni lo la chho leh dawn nia. Pek tur zawng mai rawh ka tih chu nge aw maw. Aw hnathawh dan khan a lo buai thlak thei a. Tui khi tlai khian maw hei a chunga han fu hian tukverh hi ka hawng a tia ka en hian maw an lo hre ve maw tan ni hmel an chhuk thla nghal daih zel an fing vel tur. Ani chung ka awm ve vang ania nga. I awm vai inti pa ve deuh nia. Min duat an ti nia. I lut lai kha lo lo ve deuh a lei hmuh nawm ber dawn sin na ai zawng zawng chu. Ka lut awlsam vel tur. I dah kual vel te kha. I i i video em tak takin. Ai ka video miah lo. Chang i hre lo mak em. A ho ka ti a ho ka ti deuh. A ho ka ti. Hmm. Ka puar e ka in peih tawh lo. Chuan hei tiang tui vak lo WhatsApp pawh pawh kei chu. Tianin kan dama Pathian min hruai a thla leh ah September thla tawp lampang hi Rosh Hashanah Israel kum thar Judah te kum thar a ni leh der. Tlak pawp ma. Thla khat thla khat vel pawh awm tawh lo ang. Rosh Hashanah hmai maw? Aw. October a maw kan lo ti kha September a lo ni. Thla khat chu la awm e. Khi thla khi en ni la maw? Vawiin hi ni tam a la ni lo maw? Engtin nge Yom Rosh Kodesh Rishon, kha? Yom Rishon leh Yom Sheni. Rishon, Sunday, Sunday ni khat, ni hnih, thaw tan, thaw leh ni thum vawiin ni lai ni li, ni li chauh la ni ni chu. Ni sawm a nia. Eh, Rosh Hashanah mai tih. Rosh Hashanah chu ni khat thla khat a awm tawh lo tihna a nih chu. Yom Kippur i ti maw ka ti. Umm. Bawk te kut te pawh rawn ni tep tawh tihna a nih chu aw. Thla leh ah chuan a ni dawn nih chu. Leh pek ah October ah. Leh pek thla tir lamah. October ah. A ni dawn nih chu. Ka ke te a ui em? Bun ui ngai mi? Ka bun ui vak lo tak in pheikhawk maw a tha sin. Pheikhawk bun ui chu an khawngaih thlak. Amah hi chu a fai keimah aiin a fai a chhan chu hei pawnah pawnah han kal ten slipper han sil te tiang ang te hi a ti nghal tih zel tur a tia ka slipper te hi min laksak a tiang a sil nghal zel a. Kei chu ka ni ve miah lo a. In pak su. In pak ar e. Thawmhnaw eng nge pheikhawk suk tih te a hrat em em a chhan chu mi pheikhawk bun bal deuh ang te hi mawi lo a ti thin a chuan pheikhawk te hi su ngun a nia. Khaw nge tui zawk hi rem chin duh em? Chan a chan chan a nawi na lang liap liap mai. Duh lo. Eh ka statement awm. Engtin nge i tih? Nu pi maka in ve zawk mai chuan Kha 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 khan en lo la. Ai ka la in alawm mawle. Enge no enge no pakhat chauh ila. A lang liap liap mai ka tia chuan a nawi. A sawi ten awm em. Sawi ten awm hmel em ano. An pawh ve chin teh. Ka duh lo mai teh. A pel thei. Meizial. Mei tir tha lo hi min tih tir hi tum zel. Ka ka ti ve ka tawng lak lawk a rawn kal mai mai ni he. Ka fak dawn chiah chiah mi lo ti tawp a. Ti ve teh ti ve teh zu ve ang mai hian kha lo zu lawk teh tih te hrat e. A chutiang chu ni rawh se ka hrat ania. Kan fak ange anih chuan aw. Zuk hmuam a ti lo a fel asin aw ni chu. Sada keini tuibur ti lo vek a. Zuk hmuam ka ti peih lo. Umm Kawla a in a. A tul lo. A ni mai. A tul hran lo tlat. Hriselna atan pawh. A tih loh chu lo tha zawk e. Umm. Ngaihtuah la sport thei mi ho reng reng te pawh hi ruih theih thil an ti lo vek a hei englo ho ka thei ka fak asin. Ai ke chu uih ve tep a mawni ka ti. Ai a rim a rim. Games thiah e enge infiam mi hi ka fak na chu maw. Umm. Ruihtheih thil an ti lo tih hi chiang ngawih ngawih ta. Zaithiam te thung hi chu zu in te drugs tih te an hrat thung ta. A chu mi lo ken lawk thei em? Yes Ka khuh lawk dawn e ka a zia lo tlat awm lai. Em em i ti deuh mi. Chhuk rawh. Chhuk rawh. Chhuk rawh. Carton a awm mi mes. I lawn leh veih chuan aw. I lawn leh veih chuan ka hawlh tawm tawk tawk. Kan buai ve em em mai ni tian ar te kan han hmuh ve. Ar sual huai ang mai tiraw. Kan han duh ve em em a. Ar ang tak tak chuan an insual lo. A chuk a an hmuh hi tha maw. Ar te chu ar sual huai te chuan pet na lutuk. Ai. In Hei kar khat chhung. In pi chu ani. Kar khat chhung hi chu hei in sawi zai pawh in sawi zai ta lo ka that chhia lutuk bakah khawlawmin min hmet chau. Kan dam anga thla thar atangin thla thar atangin ka tan leh ang. Thla thar atangin tan ve rawh aw. Tiraw. Ma? Thla thar atangin tan ve rawh aw. Engmaw? In sawi zui vel ila. Nia, vawiin pawh kha ka rawn phur thut a tak takin. Ka phur thut na chu concert kha i kal chak sia. Nizanah ka lang ka tia i lo i lo peih lo. Kha kha i i kawla kha in zo la ka lo thi der ang tuna. Nizan khan ka lang ka tia i peih lo deuh bawk sia. Keimah khan ka chak vak lo a. Kar tluan an tih dawn i tih vang khanin chuan tunah tuk i kar tawp ang a ni tawh mai a nih chu maw. An tam e an tam e mi status ah ka hmu maw tam tak a ni bakah nizana zai vel te kha chu Israel ramah pawh lar an ni ta a Pathian hla a lar maw Abraham Fried lar lutuk a ni ta a to pawh a to ang a man kha maw. Luman a awm lo. Free concert tho. A to pawh a to amah maw. A to ang. Thil hi. Nakinah Englo a sakhaw. Ama ve duh a tho hianin Pathian ka la prang ang ve na. Pathian thu a. Eng Pathian tiang chiah hla nge a lo maw? thinrim theih kan lo en a. Pathian hla a lar tak tak kan sawi va inkalh leh ta ve. Hmanah min prank ven tum a thianpa nen a thianpa ve deuh nen khanin ih kan inbe reng sia kan inbe reng lai kha nia chuanin ih a phone kha mahse ih bluetooth a vuah a chuanin be lo ang khan a awm min be lo ang khan a awm a a thianpa nen khan an ti ti pah khan te min rawn be zeuh zeuh thianpa kha chuan a hre der si lo chuanin ka ngaithla vek sia an sawi kha thianpa khanin hawh ka kal dawn tho chu a lo prank ila lo prank ila tia chuanin Zu rui tawk ang hian lo awm la chuan lo lo chat thla la engtinge lo tih teh reng kha tia rel pui vel a ka ngaithla vek sia ka ngaithla vek sia chuanin. Vei ka chu Kiritar pa khan ka bar a kheih tawh lo a phu nasa lutuk a maw vel a. Kha kha chu nia. Tawi te. Ka phone. A vawt lo a tui lo. A vawt loh hi chu thlum pup ringawt a maw? Amah nen hi chuan a hrim hrim in kan tih dan chu mahse tun hi chu kan tunlai hi chu kan ti tawh lo a. A lang lo tak tak. Ka fia mai mai ni kha nga chin a. Englo. Kan tih thin dan chu hnathawh hna hna pawh thawk mai la hnathawh lai hianin kan in ngaithla char char a. Earphone hi te hi kan hmang a, khan buai em em mah ila mah buai em em mahse tikhan phone kan off lo a, amahin phone hi rawn in off tawp ta darkar darkar khat pelh ah hian a in off tawh A ni lo phone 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 call pangai chuanin darkar hnih a tawp. Aw a tawp hnu khan tin khan a tawp kan hria pakhat in a dai leh chuan kan in be chuang hlei chuang kan ni lo kan in ngaithla ni leng thak. Thin a nih chu lo hah thlak. A mak e. Mi pe ziah su. A chhan chu maw? Meizial hi ka fawh ve zeuh chuan maw? Ka sawi ziah kha. Ka dik lo thin a, ka lu ka lu rawn hai thin a. Ai ril tam deuh hian maw? Ril tam deuh a zuk hian hei a zu tan pawh hian an tho lo. Lu hei map thei hei chhung hi sat lai a tam a. Oi sorry. A nih ang chu ni sat lai phei chuan an zu peih hi ka tia maw. Peih awm loh em e. Hriselna atan tha lo bawk. An zu pawisa hek bawk. Kan hre ve reng singa te kan. Nia, pawisa hek bawk maw. A zu lo khan kha mi man ang te kha khawl chauh chauh zawk dawn a ni. A khawl lo in ei tur pangngai ei tur tha maw? Nia. Lei pawh ni se an hlawk tho tho e. Hlawk zawk e taksa tan tha em. Meizil mana kan hman ang kha hmang ve tho ta se maw? A hek alawm a to ropui si tlai ah maw? Tuna balisak balisak ang te hi za sawm a ni leh tawh a ni tuna. To. Gram gram engzah nge? Gram sawmli chauh. Chu chu rawn a awihawm lutuk mai zial zuk te. Thiante eh kal chhuah ve deuh phei chuan kar khat kar khat tha. Nia hetiang phei chu mahni chaw a zuk hi chuan kar hnih dawn hi chu ka zu ve maw. Hetiang phei chu in in englo in cheh mai mai a awl bawk sia. Ku ku vang tho lo mai zial te hi chu maw a tlo lo a a hlu lo lo in cheh mai mai thei maw. Hei phei chu ui kawm lo ropui sia kalkhawmna velah chuan tian a dah tawp a, a duh duh khan an zial sup sup mai a. Eh, ni bik em em lo e. A ui awm ve. Mita te pawh kan zir ve tho lawm. Mita i zial pawh ka la hre lo e. Ah, nei i zu ve lo e. Sawi mawi vel mai mai nia. Vawiin chu kan Mahni in fak loh tur. Kan hnial deuh char char teng che tun zan chu. Enge chhan. Pawh ka hre chuang lo. Eh, da bo theih nghin lo tur aw. Vawiin chu Sam ka chhiar zo leh vek a maw? Vawiin chhiar tur. Sam tal te hi chhiar ve tur. Tawngtai a hran pah leh luain kan va peih a ni lo a. Chuvan chuan Sam tal hi chhiar ve ila. Sam tal te chhiar turan a bu te kan nei ve a. Beat vawt ser sawr a ni lo a. Ni lo hmel rang chu ka sawi mai mai a ni. Rui thei thil i duh hmel e. I dul tuk a. I duh hmel e. Eh. Fiamthu thawh ho hian maw an rilru tak tak ni lo hi an sawi ve tlangpui. Mahse mi reng reng chuan a ni lo. I lawm a. Aw fiamthu chu fiamthu mahse ruihtheih thil. Tunah han a takin ka sawi bik hleinem ka fiam ve. Ruihtheih thil tih vel hi chu maw. Ruihtheih thil tih vel hi chu sawi ngun ngun hi chu mi hianin. Kan duh ve thin tho lo. Duh e van heh hmel tih ang hian an ngai a nih chu maw. Tak takin a sawi peih deuh ang te. A nia ti lem lo pawh an sawi peih na na nei chun mihring hi chu kan sur kawp a rin kan va ring sual nghal reng kan va ring hlel nghal reng tawh ti miah lo mahse ti miah lo sawi peih deuh hi chuan awm vak na. Awm lo vang an awm vel lo vang hei te naute pakhat ka kawr awm a zau em mai. Tiang kan bawh tir daih. Dar. E, tuin zing kha ngati nge a ka ke kha. A chawn tha i chawn tha chat chawn tha chat chuan maw ka tih kha nuai miah lo tur nuai chuan a duk duh ai hrem. Tian tian i ti mar chang chang anga tian mar tawh han ti chhin teh. Tia mar tawkin han ti teh ka ti ang hian. Ka ti ka ti ka ti thin. Aw, mar hei tlai kha mar deuh tur. A tunah na tawh si lo a. Ni lo e, hrim hrim in a lo awm leh palh a nih pawn tian. Mar deuh kha ni tiang a chuanin. Ta han a lam a ri tawh em? A lam rik rual ve kha mi? Aw, lam rik rual chiah in. Chuan a then chu an ding a maw, an tho a an ding ngil a tih ang te khan a tha a. Mahse kei chu a chah ve chuan mar te an. Tukin zingah Ka ka chawn vei lam hian a rawn ai khir ang hian a rawn awm vak a nih chu. Vawi khatna mi? Ma? Vawi khatna mi? Vawi khatna aw. Maw ti zel suh. Ma? Maw maw ti zel suh. Aw ka ti aw ka ti aw ka ti. Ka aw a chah chat seng chun kan kal thei nang. Ai khir an nei lo. Chawn tha chat a nih kha. A hmingah chawn tha chat. Chat sen chu kan kal thei na. Ketia ka ni hlei nem. A tha ringawt kha. A tha kha tlem te rawn chat a. Kha kha ni mai lo. A chawn tha chat. Ka sawi piah thei lo ve. Thisen thisen kal fu lo vang mai mai aniang hetiang vel hi chu maw ka ring ka lo mu kawm vel lutuk ania mu kawm kual nasa thei dawk a lukham te hi maw pahnih ka kham duh tawk a mah chuan pali a mamawh lukham pali a chhan chu ani e he tlama sir a mai dah tur te a hnuah chuanin a sir lehlam a i dah tur te He ti lama i zuk i zuk tlawh tur te, i zuk khan tur te, pali inchhawp lukham. Pali chu ka inchhawp ve ra. Putar der tawh mai a hei. Putar chu ni der tawh mai. Hnah ro mi? A ni. Ah nia nia nia. Cigarette pangngai chu nise pahnih a zo hman tawh. Nia a hek alawm. Rawn pawt chat daih che. Khita mi kha a tha e Usanga ta kha. A tha ka ti lo. Aw a main a ral thei hlei nem. Ai e pakhat kha ka tan a maw? Aw. Pek kha. Hnathawhna han ka ka zu a ka tan a. A tui lo. Kha mi kha khawi mi nge kha? Greece a mi ti mi? Ai ni lo ka hre tawh lo khawi ram a mi nge. Greece chu ni lo a. Ram pawn ram pawn a mi nia maw? India ram a mi ni lo ram pawn a mi. Chuan a chan ve han ka ul bu ngei hriam. Ka tan tha le a. Ta kha chuan a rawng khu tha ta ni chu maw? E lo khu tha thei na nge? A va pawh nei lo a silver foil ang hian a lo awm daih a a chhung kha maw va pa nei lo reng reng. Mak hle mai tiraw. Zu ka tan ka duh lo tiang si. A tha lo vek mai zel zawng zawng. Zu zawng zawng te. Zu te chu lehlamah chuanin a hrisel ve tho a. Hetiang ram changkanga zu ang te chu hrisel ta. Mizoram zu te kha chu hrisel lo ta. A in ho in kan in chung hei nen. Chuan sahdah tih te tulna awm lo a. Sikhar tih te hi tulna awm lo a. Ah nia sikhar tih vel zir vel ai chuan zu chu a pak duh tan chuan a pak tlang zawk ang. Khaini ngat phei chu tulna awm lo an rim a chhe mai. Aw sikar hmuam pa pawh chu vai pawh chu rim a nam rum rum zel. Ani pawh perfume rawn dil a maw? Ka lo nei si lo, ka pai si lo a khitah. Chuan chu anmahni hotu ve pakhat khanin hnam dang maw i hre li khami khanin hmuam tawh lo tu han lo hrilh ve a nia. Mahse a la hmuam reng tho a rukin maw? Hnam dang phei chuan thil ei tih chu heti laia kan awmna ramah ngat phei chuan an thil ei hi rim chhian ei lo a. A rim a na lo. Thil rim chhian ei loh vang hianin. Thlan phei chuan maw? Thlan loh hi chuan thu hran ni se. Nia, kan thu tha leh lawk ang e. Thu tha rawh, kei pawh ka thu tha dawn. Thil thil rim chhian ei loh vang hianin rim hi in hre hma em em a ni. Thil ei rim hi chuvan chuanin thil ei hi Ahh ahh nge a hrisel lutuk a chuvan chuanin tiang thil uih deuh te kan zir leh lawng a tiang lampang te an hre thei tawps hnam dang hi chu chak tur reng pawh hi an lo nia an ei thei em alo bai bai thak mizo te chuan bai thak tawk te. Tlak hang te nge dang leh uih deuh te kan duh an ni te chu a hrisel tur tur hi an ei ta. Thak te hi an ei ve lo ang a nia, a ei chu awm ve deuh mahse tlangpuiin an ei lo a ni thak hi. E an hmarcha ei te chu ka mahni ka rawn kan chawina ka rawn hawn ang che kha maw. Hmarcha pui. Hmasa pui thur sek ang te ha. Chu pawh chu an um an um tawh hnu maw thak tak tak tawh lo ni chu. A lem a lem lutuk. Kha ang vel khan ei ve chu chu. An ei chu bakah nu ho pawh han awm khawm ila an ti ti ber chu ei siam. Nu ho ti ti ber chu awm khawm na pawh ei rawngbawl, an thil ei siam, an cake ur dan, an Shabbat rawngbawl, an pasta siam dan tih vel maw khang vel khan tih tih ber ka sawi ka ngaithla nang eng nge eng lo deuh in in chaw special deuh eng nge sawi ve rawn tia ka hre lo rawng ka bawl ngai lo. Rawng ka bawl thiam lo ka ti thuai mai ni maw? Aw i hriat hriat khan i han sawi ve zeh zeh. Ka ti peih lo dawt dawt bakah a kan thil ei leh an thil ei kha in ang lo turu lutuk a maw? Enga tan mah kan tih loh khan ni chuan tui an tia, kan ei kha nga tan mah an ti bawk lo ta. Mahse an thil siam hi chu tui tlangpui, a hrisel bawk tlangpuiin a tui. Pakhatah chuan thlum, thlum hi an ei hnem. Bakah an rawngbawlah te iaiin tih te an telh nasa. Iaiin te hi bawngsa te hian an hmet a maw? A tih chi a a hnip bik a nih chu. Keimah pawn ka ti ve tawh, beer pawh ka leih ve tawh. A tlangpuiin ei rawngbâwl te hi an thiam em em a ni. Anni ho hi chu ei rawngbâwl pasal neih tawh chuan ei rawngbâwl Thiam tur khan an in eng lo ve hrim hrim. Ei hi ei hi an ngai pawimawh ber reng hrim hrim a maw? E chuvanga pawna va ei chhuah mai te an hratna chhan chu ei leh in hin ngai pawimawh em. Chhuak nasa e. Ei leh in hin ngai pawimawh pawisa kan lo ui na angah hian an lo ui lo. Ui lo. Keinin ei leh in va ei chhuah ai chuanin sawta thil va ei chhuah ai chuan inah bawngsa te chhum ila. Buh te chhum ila, bai te siam ila tui kan ten ni chu khang khan ni kher. Ani chun ei chu keini keini ang hi chu tih ka sawi tel ve lo che a ni a. Keini kan ei lut. Keini ang hi chu kan in chhuak zawk ta. Kan in thlau alawm tak takin. Chuan tehkhin chi kan ni hlei nen. Nia, pian leh murna in ang lo a, pian tir atanga in enkawl dan a in ang lo bawk a. Pangchang te in pangchang lo e, an pa te hi maw. In enkawl chhoh dan te te atanga ei tur. An sang chhuak pawh pan duh tawk der hi ni lo. Fa te tiraw thla hnih khat lekah te. No tet lai te in an mut hrang nghal a nia. Thla hnih khat lekah te an pi te bulah te an dah a, ram pawnah te an zin san nal nal mai nia. Mahse an rawn puitling a, an rawn puitling leh em em tho bawk sia tiraw kan hnam aia an rawn puitling leh bawk sia. A lum pup a, en zo ta che. Ka peih la. A vawn lo chu. Ka thei thap lo. Ka piwa ar. A i chak sia ka rawn lak mai mai che. Nia a vawt lo em mai in a peih awm lo. Vel thum lai Zo la chho tawn tawh ang. Hei min seh ve neuh neuh tlat min seh ve. Kan hnawm bawm a ni tlai hi. Kan vawm lut. Khawi khawi ka lo dah ang khawi. Min seh ve neuh neuh tu awm tlat. Tui tangin ka zuk hman lo. Tun mi chu ka tan fuh. Uluk deuhin zu la kha kha a last nan. Chuanin kan chho veng veng ang a, inbual ang a. Reilote TV hma kan chhung a, mut a ni leh. Nia e, inbual nghal loh chuan inbual te i peih awm tawh loh thin ni chuan. Awi awm loh. Thut ko chuan. Mut dawn a inbual a nuam ber. A nangmah chu nia keimah chuan a ni lo e. Vawi thum ka inbual tawh. Hawngin a inbual nghal ila tha ka ti ber a, duh leh lum tih chuan mut dawn a intleuh leh chu thu hran ni se na. Vawiin vawi thum ka inbual tawh. Zingah khan chu zingah khanin ka ti nghal ta ar kha maw. Khan ka lut a. Lum vah lut a la lum hman lo. Ka lut a hei chhan chu pawn vel a ar vel a chetna kha chu tenawm ka tia ka inbual nghal a. Chuanin chhunah khanin hei in vel ka han ti fel a, a rawn lum tan ta, ka thlan a tla. Ka inbual leh chuan dar ruk hma hret khan ka chhuak ta, ka kal chhuak kha. Ka inchhuah dawn hian kei chu inbual loh hi ka thiam lo, ka inbual ngei ngei bawk ta. Chhuah dawn leh mut dawnah inbual loh ka thiam lo a, mut dawnah pawhin ka inbual ngei ngei ta. Hei hi alawm mi bula mi ina zin te a hreawm ka tih deuhna ber chu mahni in ang a ni lo a, zan mut dawna inbual te hi eng nge a va nuam chiah pawn ka hre lo a. In mahni in nge nge hi chu mahni in a nuam a nih chu duh tawk a kan awmna. Ar pawn ngawi ta hmak mai. I va ping a, a chungah i va dan ngawi hmak mai lo. Kha kha tha mai a. I thin ur tiin hria aniang tiraw, an lau ve deuh che aniang, kei kha chu min hlau. A ni lo e, a tlai tawh lo. Ching kha chu la eng deuh ut a. Kei kha chu min hlau lo ve deuh aniang, min zuam ve deuh ni maithei ni. Eng ang sa mai min hlau lo, mihring phei chu thu hran sawi lo a lung thei. Eng sa in mai eng sa ngei hria i hmuh tawh? Ma? Eng sa ngei hmuh tawh? Savawm pawh ka hmu tawh e. A hlau lo che maw nge hlau che? Min hlau aniang kei pawn ka hlau. Eng sa mai min hlau lo i ti zo chauh bawk sia. Ka fiam anih kha fiam che. Fiamthu te i thawh ve dawn ina lo thu tak leh run Fiamthu tih hriat loh e lo. A anih chu ani. Fiamthu sawi dawn khan fiamthu lo in kan sawi ngaw takin rawn ti hmasak phawt thin tur a ni. Ka sava ve na ani maw. Savawm leh sakhi chiang takin a nung lai ka hmu a pak chu sakhi aite chu Sazaw te, safia te pawh ka hmu tawh maw? Ai sanghal chu nung lai eh a nung lai chu e hmu tawh e aw. Ai a ram tla nia ka tih chung ho chu maw. Sanghal chu a nung lai chu a pa aw kha nia maw. A pan a vawt tlu a, sakhi pawh a vawt tlu tawh a. Savam chu lian lutuk a e. Zai tiat ka ti maw. Ka han tlan haw nih chu. Kan khua a ni maw? Kum engzah vel nge nih chu chuan? Padai peng kan tia hnai te ah Zophei kawngah te Kum engzah vel nge nih? Kum engzah vel nge nih ang? 23 leh hnih li inkar vel nia. Chuanin changkhen ka chang a maw? Ka changkhen chanah hianin a rawn ri ruap ruap a nih chu i hre. Nge changkhen chu? Aw Savatlan. Savatlan hi nia eh khami ram kha eh ka pathanga te hian eh eh sawi kual deuh duai leh i hria em? Thlanmual ram kha VC nge UMA khanin Thlanmual ram atang khan khitah Chinvengah khin an ram kha an lei nih chu maw? Khami aiah khan reserve ami kha eh mipui ram ni lo maw? Aw theh thiang lo ang kha. I hriat thiam dan tur chuan i hriat thiam tho ang. Khatiang ram kha hnai te an pe a nih chu i hria. Khami khan lo vat a nih chu. Hma chuan an vah hma chuanin sava pawh a tam ve thin a nih chu maw. Chuanin savawm chu rawn chhuak ta. Tiang leh kha ar awmna tawp ang velah chuan ka in hmu hlawl mai a rawn ding maw. Chuan engtin nge i awm? Ai e. Airgun pawh kha kengin a ka kap ngam ang em aw ka ti. Ulbun chu ni se ka kap ngam dawn chiang ang maw. Aw changkeng kun e heti e. Sava ka ka perh tur lai tak kha ania tia ka hawi thlak a, mihring tura ka ngai nih chu maw a ri kha, chuan chu va chapa chuan a ar pawh khu rawn kal se a ri a ring thei nih chu i hria a ro tawh chuan. A ri ruap ruap a tiraw? Umm khut tiang thawm ai te chuan a ring e, mihring kal ri ai chuan a ring a mahse mihring a maw ka ti nih chu maw. Ramsa nih savawm a ni tih kha ka ring pha lo hrim hrim e chu. Ka che ngam lo ka en tawp. Ani kha chu, ani kha chuan min rawn en chung te chiah kha ding a nih chu maw? Mahse kal leh mai. Min rawn bei dawn seng a, a tlan chu ka tlan chiang a mahse min um phak chuan min seh hrep ang. I thi tep a nih chu tiraw? Ka tlan chit, ka tlan chhe i hria em? I kawng kha a hnai a nih chu i hria em? Changkhen kha hei tlai inchung tung chen vel vek a nih chu. Kawngpui thlang lawkah te hian sava tlan chu a awm a maw thingkung chu, chutah chuan nia ka chan. Chuanin kawngah ka han tlan chho a, ani kha hetian a phei kha maw? Kawnga kan chho tur nen chiah khan kan intawk leh a nih chu. A hma kan inhmuhna ang vela hnaiah tho khan hmun leh hmunah chuan kan va intawk lo a nih chu maw? Chuanin engtin mah ti lo khan ni pawh kha ka tlan chho khanin a kal phei ve mai a nih chu. A sen lo kal chak lutuk maw? Ramsa nana na chu i hria. Kal kha kawnga kan chho leh dawn chiah mai. A hawi deuh zuk a mahse kawng kan kha a thulh lo ni chu i hria. Chuan kawng a kan chho a kawng kan ah khan ka tlan tlang phei ni chu i hria. E kawi khat ka thlen hma ka tha ah khan min man ni chu ka tlan chak thei lo reng reng ni chu maw. Chuan kan tlan chho ta kan inah khan maw e Opiana te kha ka u te kha e tlai khawn savawm ka hmu ka ti a chuanin silai a awm em ka ti a kan zu chhuk thla kan zu zawng leh a nih chu maw e kawngpui tak a han thlen hma khanin chu chu feh kawng te chauh a nih chu a chhakah khan kawngpui pangai a awm a nih chu maw motor kawng chuan khami kha a rawn leh thlak leh mai kha ka ring tho a nih chu chuanin kan zu zawng a kan hmu tawh lo mahse khami ni tho khanin Feh kal ho khan an lo hmu ve nen chu ka hmingpui Sawmte hi min ka hria hmu kha le. Khitah kawngpui kawngpui chhakah khan a lo han kan a nih chu maw feh kawng tho ah. A fel a nih chu savawm fel a nih chu. A sahliam lo hi chu chutiangin mihring hi an lo zah ve a ni. Kha vanga min tina lo tu chu zuk lah kah tum chal pawh kha tul hlei nem nang ni pawh chu. Nang pawh chu kengin a ka kah ngam loh nak ah ka ti. Nang pawh chu engtin mah tih tum lo ta che a. A duh chuanin a rawn seh hlum nghal thei che nih chu. E, chempui chu ka ak ve maw? A phawrh chi kha a ni lo hrim hrim. Engtin mah tih tum lo che a, tha takin a kalsan che. Tha taka kalsan na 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 zuk kah tuma in zuk let leh kha. E, Ka dem che u. Sa hrim hrim te chu ka tun ang ah te chuan a. Kha kha kha. Sanghal pawh ni se an chak dawn lutuk ka ring. Kha kha chu. Sanghar pawh ni se an kap chang. Kha kha chu ka dem che u a chhan chu I nunna kha a la lo a, a zuah che a. Khata. Kap te ila kan kan ei thiang chung lo mahse a mi te kha hralh. Ah, pawisa tham tham dawn a. Eh, ka tiang kher kha kan hisap lo a maw? A sa, a sa hrim hrim kha ni chu. Saka hrim hrim. Chu chu nia kan sawi lawk ang aw. Mihring kan lo mak ve na ang em em chu tiraw. I sa te pawh chu Nangmah i lo sawi zarah chuan tiraw, i nunna la thei reng khan a laksak duh lo ta che chuanin mihring kha chuanin ransa, ramsa nih vang khanin zuk tih nat, zuk tih thih kha kan han tum ringawt a nih chu. Kha lampang kha kan. Midang tan pawh khan an hlauh awm thei lo kha tiang kha chu maw? I i rawn sawi tu mi rilru kha chu ka hre tho a mahse ngei tuna hei tunah pawh ar duh takin kan let rawh. Pathum saw kan lawm em em pakhat kan lawm miah lo ni chu eng nge chhan. A dawih vang. Tha kan mai lawm tunah pawh kan duh tawk a kan nei tha kan ti em em ka tih ral dan kan ngaihtuah leh chu la. A in tehkhin i tehkhin nen a in ang lo. Tehkhin a in ang reng. Ang lo lutuk. Kan tan a hlauhawm miah lo kan duh ngawih ngawih zawk a ni. Savawm te kha chu kan tan a hlauhawm lo. Tih thih kan tum hleinem saw chu i duat lutuk zawk a inchhungah te i dah zawk hial hial a lo. Aw min hauh phah hnem tawh em. Chu chu lawm mihring kan sual. Tuna an te pawn an va an va ran ram chhuak. Ning to ka lo dah tla tawp vel a ni kha. An va ram chhuak a mihring te an va ram chhuak a sava te pawh pawi sawi hlei lo mihring tana mawi em em te an han thlir ila an mawi an thlek zel khang te kha kah chal te kha kan A thil hi chu a hun lai awmna rama zir mai mai lo. Tunah chuan mi an ting ve tawh a, sa ve tuk tuk te pawh. Enge va intih hlim pah vel a va veh kah tlak teuh tum vang pawh ni lo va ram chhuah pah vel mai mai ti te chu an la awm ang mahse tlangpuiin tunah chuanin an humhalh vek tawh lo Mizoramah pawh. Mihring apiangin tiraw ran te ramsa te humhalh an tum a. Kan ei duh chu kan la thei lo. Ramsa zawng zawng chunga hotu min siamtu kha Pathian nia maw? Pathian khan kan ei duh te chu kan tal ang chu kan kap anga kan awk bawk ang chu maw? Kan lak kan lak dan kha in ang lo ni mai a thenin thang an kam a thenin kap a sangha te pawh thenin lenin an deng a thenin Khang ten an vu a, a thenin an theh kang a maw, thenin tur te an hrai a, ka la sawi zo lo, a thenin daina maw current ten an lam a, kha pawh kha man vek alawm an ei duh a man dan kha in ang lo mai lo. Ei chi ngawih ngawih hi chu awm ve nih chu tunah sangha ang te pawh Pathianin a ei tura rawn dah ang kha a ni ta, mihring ei turin chutiang bawkin hei bawng te, ar te, tiang te pawh mihring ei tura dah. Sawta ramhnuai vaw tla chi kha ei tur khan a dah kher lo nih chu hriat, ei tur khan a ti kher lo nih chu, ei tur chuanin ransa min pe nih chu maw? Chungleng sava leh hnuaileng sava sangha te. Nia ei tur te i dah that rei theih khawp a maw? A lo duh lo viau ngem kan sawi lo lo ang. Tlem lai deuh khan in awi ang Krista hianin kan pahnih chuan kan hria midang pawh kha hre tur kha chuan awm vak pawn ka hre lo Ascalon a mi kum khat kha thei hai kha freezer freezer a ka dah tawh kha. Chuanin kan phawrh a a tui lo e a vawt a khawng a reh kha chuan maw a tui vek a thlum pawh a thlum tawh lo. Chuanin sangha kan sawi leh ang. Tunah hian kg hnih chuang vel chu kan la nei a, kha pawh kha kum hnih na a ni tawh a hei chuan a freezer ah kan dah. Kum thum a ni tawh ang. Kum thum a ni tawh lo. Jordan sangha ngat. Pei ka duh tawh a mahse tikhan la awm rawh se ka la duh tit chak. Ai a chhan chu maw engtikah nge sangha kha kan va kal leh ang a hriat tawh lo chu Jordan sangha a ni ta. Kan dah rei tawh khawp. A hlu nih chu maw hei ih tunah Mizoram angah te lo zin ve dawn ta thut ta ilang. Jordan sangha te kha chu hlu em em a ni chu. Tunan pawn hei kal ang kan ti deuh ang kan kal thei tawh lo ang tho khan engtiang nge kan va va kal pawh ni ila man tur a lo awm kher ang em man tur a lo awm kher ang em leh kher ang em tih vel kha hriat tawh lo kha vang khanin paih anga ti char char a paih ui ka ui rap thlak a kei lah chuan tikhan kan dah frozen char char mai. Tam takin an awih loh ka ring a ka sawi mai mai ni chu. A lo dah theih zia chu thei hai pawh tunah pawh sangha pawh kum hnih. Kum thum ti tawh a, kum hnih tih chang chang a. Ni kumah kha chuan thla sawm, thla sawm mi Jerusalem ah khan kan awm kha. Thla sawm pakhat. Khatiang buai vek kha nia kan zu khawih lo hrim hrim ta freezer a ni kha chu. Chuan fridge pangngai kha chu kan zu ti fai zuai a, vawi hnih nge vawi thum kan haw thlak a. Vawi hnih vel nia, vawi thum ni mai thei sawtah iam a kan va riah te kha maw? Aw, in hi thla sawm chung khan vawi thum vel chiah kan kan zuih em. A vawi khat na chu. Maw vawi khat ka lo lem lo. Maw? I kola chu vawi khat ka lo lem. A hei kan a thli bang tho. Ai a lang nuai nuai tin lo. A lang lo e, ka ka fia mai mai che ni kha. Lem rawh. Ei ei pawh in zawh lo lo tur peih ai chuan. Chung vel chu kan nei kei ni chu bakah kan awlsam dun ve khawp a maw. Tlaivar that thak hian kan awm thei. Lo dah that rei theih i zia. Ni mai rawh se aw. Hani khan rep ang ka tia mahse rep pawh khan kan la ui a. Ei sa kan rawn e kan dam nga nak tu ka ei duh leh ka rep dawn che ni. Ai ei kher atan chuan ka ti lo a maw. Kher a man char char a ei duh si lo a mah hian. A tam em a thin a. Ai ti khian awm mai mai rawh se rep vel chuan a buai thlak leh tum ta mai mai. Ti khian frozen khian awm char char se. Ke si za dawn dawn te kan man mai thin ni. Inah kan man lai video kha kan dah chin dawn e. Thianteu nena kan man lai. Vawikhat a khuah khanin ui van tam tak tiraw. Engzah vel nge kha a kha Mazawma teu nen. Sang Zuala te. Vawihnih ka deng a e Ka pawh kan hawn seng lo lo. Kan aw kan thleng deuh chauh sia chuanin kan zuk deng nghal a. A zuk deng nghal a chuanin vawikhat a khuh kha ui tam lutuk a. Vawihnih khan deng leh ṭal a vawihnihna vel chuan tam tawl tuk a. Dahna tur kan nei tawh lo chuan mi lo kal te kha kan pe tawh a chuanin Kan la hawng dawn si lo, kan thleng deuh chiah sia dahna kan nei si lo. Zingah kan kal a maw? Tuiah, tuiah khan kan chiah char char a nih chu mahse tuia chiah char char pawh khanin a lo nam ve thei. Aw, kan dah e, khu a lum ve mai bakah khanin hei polythene lianpui hnawm peihna ngah hian kan dah a maw? Chuanin kan hawn chu tur chu hranin. Kan hmelhriat pakhat kan pe a mahse khami pawh khan a peih, ka peih then a tia a peih then leh then loh chu. Kan hawn tur. A peih then a tih chuan peih then ti mai ang. A niang a lo kal leh vat A nam hman deuh tawh maw? Kan hawn tur kha hran khan a man leh ta chuan khang te kha lo ui awm ve mai mai kan han paih hnem khang te kha vawi khat chauh kha lo deng. Chauh kha lo deng in a that tur nia. A tam a tam em alawm khang lai kha chuan maw. A tam hian a tam ngawih ngawih. A nuam ve thei e tlaivar thak ten kan pahnih te hianin luiah te kan va awm ve thin. Kan pahnih te lekin eng pawh keng lo hianin Engmah eng nei loin kan pahnih chauh ten lui dungah Jordan lui Jordan lui kha kan pahnih chauh ten tlei varin kan kan zawh tih chu sangha dengin kan huai. Jordan kal ringawt pawh kha sawi dawn ina peih awm loh tawh a. Aw tam tak sawi tur a awm ve. Tak takin erawh a kalkawng ringawt te pawh kha tia han ngaihtuah hian maw zuk chhuk nal nal a kan zuk pan thla ve nal nal a Khami chu a len deng tura len denga tuia han zan khuah leh tur kha chan chuan kan lam te khan ka peih lo ro ve thei tho. I lo fel em alawm, mi lo ti phur thiam maw ve. Chuan chu lo ah len len te hi keimah hian ka ka ti vek lo nih hi, ka ti vek lo a nih kha. Ka ti vek ngai lo ka ti na. Vawikhat ka deng a ka man teuh a chuanin Lian hi den leh dawn hian a lo i hnawk ve thin i tiang te hi min siam pui thin a maw fel thei nia aw. Sangha te kha tikhan ka lo. Ka lian kha lian a. Ka lo. Kg thum chuang a ni maw. Khawm chau chau a. Lian tha tawk hi khatiang ang kha pathum kan lei tawh a nih chu maw vawikhat chu sawti lai tuipuiah sawn Tuifinriatah Tuifinriatah vawikhat chu kan kal a, kan kan deng chhin anga tia maw a thinchhiat dan chu ka lo sawi ang. Deng chhin anga tia len thar chuan pathum kan nei nih chu len thar vek kha kan thil kan uar kan thil uar chu kan uar lutuk a chuanin a a vawihnih vel kha denga man thei si a tian a hlawm tawp tawp a tui chhungah a vawm thla ta chuanin A tang a nih kha a tang vang a nih kha a vawm thla a vawm thla chuanin ui tian tian ka va en a ka hmu pha lo chu i vawm i vawm thui e ve deuh hlek a nih chu kha kha chuan a thui lo tui kha tuipui ah chuan a chak a hei vau kawmah te mai pawh hianin kha kha a len lut ang nge a awm reng ang ai a a le e a awm reng mahna lungkar hian a tlang ka pawt chhuak zo tawh si lo ka ka lut ngam tawh si lo a. Chuan a hrui kha ka ban a ka tlung kha a ni mai mai rawh se dang pawh kan la nei a ka ti. Chhun hlau hlau miah lo chuan deng ila kan zu lamah nana chhun eng te pawh ni se maw. Kan thil uar hi chu. A tui kha ṭih awm mai bakah khanin mipui a zuang mai mai a ni. Mipui hian min hmu ang tih kan hlau ve ṭhin a kha vang khan. Kan thil uar hi chu kan uar ve thei tak tak khawp a maw ka hun lai chuan. Chuanin ka peih ka peih chu ka peih lo ni ta se ka peih zo der tawh chu. A man pawh kan man ve zing mai tuipuiah tuipui sangha chu tui. Kan tlaivar ngun lut tuk a Jordan ah khan Jordan a sangha man khan kan pahnih chauh ten vawi hnih te kan kal thin a chuanin nikhat ah vawi hnih te kan kal thin. Kan lo van peih tak Nazareth leh Afula hralh tur kha vawi khat kan man a chuanin kan han hawng nal nal a chuanin kan han hralh zauh a chuanin kan zu kal leh kan man leh Kiriat Arba Min lo chah ve. Kiriat Arba leh Hemi kan awmna khua hianin Min chah ve sup sup zel bawk sia. Min chah nasa thei em a lo. Man sak khan nuam ve hrim hrim a nuam tiraw. Eng hun lai te chuanin maw nilai thawh tan zanah hianin kan kal deuh tlangpui ta ni nilai thawh tan zan deuh zawng zawng hi kan kal chuan zirtawpah hianin kan hawng hi kan in kawtah hianin a duh ho khan min lo nghah thap zel. An duh an duh duh khan thleng a keinin kan lo buk a maw a nuam ve mai kan han ziak ve deuh thlap a ti fai ve kha kan lo peih ve tho mai tiraw peih e che peih ve a nang chu a zanah hanin kan mu ngai lo ta chuanin zingah kan hawng a. Chauh pawh kan lo sawi lem lo nih kha tawh. Nia kan lo hrisel khawp mai kha lai khan kan lo la in fit kan lo la in fit. Tha tak khanin kan inkhawm ve leh mai zel kha ni. La in fit ve tak kan ni. Inkhawm pawh ka peih lo kan ti tawng chu. A tlaivar pawh kha kan peih tawh na ang kher a na. Peih tawh lo tawp a. Kan kal chuanin zan tira kal a va tlaivar tawp kha kan ni lo ta. Dar sawm velah te sawm pakhat velah te kan kal chauh nih chuan maw. Bakah kan kal reng reng hianin kan kal hianin mi hin lo awm ngai lo nih chu maw. Zana kan kal hian hlawm thei lutuk vawikhat pawh Engmah eng kan ke eng kan keng ngai lo nih chu chuanin vawikhat pawh kha kan fapa kha sipai tang mek kha kan hruai ve a, i lo kal ve duh em kan tia aw ti ringawt mai aw zan laiah khanin a hlau a hlau hmel a hawi zuk zuk mai a chuanin hawn kha chak tawh hmel tuk a mahse Mesa khanin deng a man ta vat vat a man zo ui kan ti tawp lawk a video kha ka pa min lo call hun leh chiah tawh nia. Ka pa hi chuan tlai tin zan tin hian min lo phone a, min lo call zo chiah kan ti tawp zawk a nih kha. Chuan kan sawi zo lo ah chuan a hlauh hmel tuk a, hawi zuk zuk a fapa kha chuan mahse ih a man man hma a nih chu maw man kan duh tawk kha man hma lui a awm chuan a fel ve na chu duh tawk kan ngah hma kha chuanin eng nge a chawlhsan ngai lo a nih chu maw hah deuh mahse duh tawk hma kha chuanin. Duhtawk hma kha chuan a deng char char zel a, chu kha kha a taimak em em na nih chu maw. Tla chek chek a nia. Ka ui a thim thei bawk sia vei khat kha chu maw sawi tawp mai ang. Ka hlauh ve deuh chu ka hlauh ve ber ih elo kha mi a luiah pawh khan tian eng nge Thing buk hnuai eng nge kun ngaiah te khan a awm a nih chu maw kan kun chang chang thin sangha rit tawk khan kan chawi a chuanin vawikhat ka hlauh ve em em chu thim vek a thim lutuk thim lutuk eng eng mah eng nge van eng bak kha eng mah eng a awm lo a nih chu chuanin lui kha a paw phut ringawt ta tah khan kan deng ta tui chenna ber kha a nih kha maw. Tui zuk chenna ber kha, hnai ber kha tah khan i deng khan chuan tui chungah hianin dawhkan hi an dah ta, dawh thutthleng leh dawhkan tah khanin kan zuk thu a chuan len kha a deng a siam mawlh mawlh a chuanin ih eng kha a lo kal ta saw tam atang khan eng kha a lo kal ta mess chu sawmin lo kal eng ih dah lawk rawh ka ti a, a len kha tuia thlak ta chuanin. Tuia thlak ta thlak vang vang ah chuan eng kha tian ka en zel a, a rawn kal phei zel a nih chu. Rawn kal phei ve zel a chuanin a la a la awm a nia saw la lo kal zel ka ti a chuan a tawpah khan kan bul hi a lo thleng hman lo. Eng kha reh ta daih mai a chuan tiang ka hawi vak vak a ui eng kha ka hmu tawh lo. E a ni maithei ai mahse dumde ai na eng a lian. A lo hlau tawh lutuk a maw? Dumde ai na a eng a lianin ka hria chuanin a bo. Ka thiam tho che a. A bo ta daih nih chu khang phei chuan a hlauhawm ve nih chu maw ramhnuai a nia Jordan lui awmna chu ramhnuai thing thing vekin a hual a nih chu a lui kam leh a lui kam kha hei eng nge kha ih eng nge eng hnah nge kha awm kha mau ang deuh kha eng nge kha phairuang hian a awm khat vek a leh a sirah thing lian pui pui hi ding teuh bawk a nih chu maw kha ang khan eng nei miah loh chuan a hlauhawm ve teh mai a chuan Kha eng kha kan zawn a rawn thleng hma deuh hian a bo ta daih mai a chuanin tia ka en zui reng a, ka en reng a awm tawh si lo chuan a awm tawh lo a kal tawh aniang ka tia. Khami kha a hun lai khan khami ngaihtuahna kha ka nei lo a nih chu chuan khami eng a reh kha chuan a deng ve leh mai ta mahse a hnu daih a ka ngaihtuah khanin Kha eng kha nga ti nge ih a en zel loh tih kha i hrem. A en zel loh a thim hlen tak daih tih kha ka ngaihtuah ta. Hlauh deuhna khan min rawn man ta nih chu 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 a hnu daih a kar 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 leh vel daih a nih chu ka ngaihtuah na. Kha lai chuan hlauh pakhat maiin kan hre chuang lo ta. Pakhat maiin kan hre lo tawp. E lighter a keng a meizial zukna tur chu chu ka bra te ka dah thin a chuan chu tuiah te ka luh ve thin vang khanin Ibra leh Ibra hianin motor chahbi nen tiang ka dah mai thin a, chuan chuan motor chahbi te kha motor ke hnuaiah te kan aw kan thuk ru a chuanin meizial kha chu a zuk duh thin vang khan kan keng ngei ngei ka bra hian ka dah thin chu lighter hian chuan chu hei kawng thleng thleng te tui kha ka zuk dai ve thin vang khan a dangah dahna tur a awm si lo chuan tih vawi khat pawh tui hi lo lian lut tuk a maw kha kan inham chang chang aw chuan Chu pawn eng eng mah awm lo, tui a lo lian lutuk kha kan ti lak lawh sia chuanin ih a deng thla zel a, a deng thla zel a, a awmna kha a hla tawh. Awmna kha hla tawh ropui sia. A rawn chhuk ve mai tuiah khan maw? Chuanin ka chhuk thla ve zel, ka chhuk thla ve zel, ui tui kha a lo lian lutuk a, chu phai ruangah khanin a eng nge ko tlang atang khan phai phai ruang kha rawn ther thla fung a nih chu. Khami kha ka ka inpawt chang chang a, kha kha thlai la chuan tui kha min la nghal dawn a nih chu. Chuan ka chhuk thla ve zel a hnu chuan ka zuk hmu ta. Lo la deng tlang tlang a chuan nangmah pawh kha lian tep tep che lo maw le ka ti. A lian te chu min lian kat det det zel e mahse sangha kha la tam si. Kan chho leh lam phei chu maw. Sangha kha la tam si ka deng zel a aw. Kei kan chho leh lam phei chu chu phai ruangah chuan kan in pawt chho chang chang lui lui tui dai zel chung khan maw. Inchhung dung ai thui daih. Kan chhuk thla lo. Khang te khan tian ka lo. Kan tum lohna deuh a kan chhuk. Ka lo chhuk khan tian ka ngaihtuah leh daih a hnu leh hian tian a tui kha tam ropui sia thim vek bawk thing buk zawng zawng nen nangmah kha ka hmu mai bawk si lo che ta chuan lui a lai a sir deuh ah khan tian ka ding a ka hawi a. Ai ai a tirah kha chuan ka rawn au thin che i hre lo a i ti. Tuiah aw tuiah kha chuan ri kha hriat kha har hrim hrim dawn ta maw. Eng anga beng var tan pawh. Chuanin i. A beng var lutuk tan chuan. Khanga ka ngaihtuah hei a hnua hei zel din thil a hei ramhuai tih te ngaihthlak a ka ngaihtuah daih chu maw palian pui kha lo lo ding ta se tih vel kha ka ngaihtuah. Mi ti trim uai in ka hria. Mahse kan hlau lo e. Vawi khat kan sawi bel ve leh lawk aw. Kan man tak tak lai kum khat kha chu Umm aw thal vawi khat kha chu Jordan ball vel khan lo ti kang teuh nih chu maw satilai lui ball vel sa chuan a kum leh thal ah khanin kan kal chauh a nih chu khatah hianin hnim vel kha lo tuk kawi nasa lutuk a nih chu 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 nia nga chin a sawi kha eh i sawi tawh tawh eh khatlai ah khanin kalkawng kha hnim vel khan a hliah vek a nih chu hei dah deuh a ih. Khaw thim lai light eng a lo phei chuanin ih mit te tih palh a hlauh awm a nih chu tah khan kan kun a nih chu maw kun chung khanin kan sangha man kha vur bawm lian ami kha ken ka pu a chuanin pakhat e a ni lo polythene ah ami nge bag ah zawk kha aw buhfai bag ah hianin ka pu a chuan len nen chuan sangha sangha bawm aw vur bawm lian ami kha. Lehlamin ka zawn a, vawiin lehlamin a zawn a. Chuan kan kun a tin ka pu a, ka hnungah ka hnungah kal a, chuan ka hma ka kal tir a. Kan kun a ri tawk khan tiraw, kawngpui pangngai pawh kha tiang khan tila kan tei dawt dawt tho ang ka ring. Kan lo chat tiraw. Khangah te khan sanghal an tam a nia, sanghal te kha mahse. Sanghal chu ngachinah khanin A nunglai ka hmuh kha chu Mizoram a nih haw. Jordan ah hian kan hmu kan hmu aw. Sanghal te kha a tam a mahse an lo fel ka ti. Tiraw sanghal hi Mizoram an lo sual hle sia tan an lo fel min khawi an tum miah lo an fel. Chuanin vawikhat leh sawi leh lawk ang a tawp dawnin a tawp hma lawk ti tawp dawn tang a rei tawh. I chuan kan pahnih bawk chuanin i kan kal khanin li deuh hi awm ve a nih chu li deuh ah chuanin A lian thei lutuk a sangha lian deuh deuh hi awm thin a chuanin kan hre fuh tawh a nih chu. Chuanin kan hre fuh tawh ta chuanin tah khanin a zuk lut leh kha a zuk lut leh kha ih khitah chhak deuh atang hian chu Jordan lui tho atanga chhuk rawn chhuk thla atang hian ri ruai ruai bike ri ang deuh hi bike ri ang deuh hi ka hria chuanin uiha ka ngaithla chiang a. MS bike a lo kal tlat in ka hria ka ti nih chu mahse tui chhungah amah kha chu awm tawh tho ka sawi kha hria nge hre lo ka hre lo kei chu a vau kamah ka lo awm ta a rawn ri thla vung vung a rawn ri thla vung vung a hnuh chuanin aw a rawn ri ta phur phur mai a awm nah khan chuanin MS thu rawh thu rawh thu rawh ka tia chuanin kha khan engtin nge i awm tak chiah kha. A sirah e an rawn hmuh lohna turah khan Mihring a mawi i kan nge ra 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 i aw le mawi tih kha. Aw le maw ka tih kha. A kha chu. Eih chuan. E nge kha aw. Sangha ei thin kha. Sangha ei thin ramsa chu ni. E aw kan theihnghilh daih kha a khami kha ni mai rawh se sangha ei thin a a lian lo e. A rawn tian a bula a zu li deuh anih chu rawn rit thla pawh A reh vang khan thawm an a hrim hrim alawm ka hlau lutuk a chuan awle anih kha ka ring tawh anih chu maw chuan a hnu khan lo chhuak nghal rawh lo chhuak nghal rawh ka tia chuanin a lo chhuak nghal ta chuan a ri sun sun a ri sun sun a hetah a lehlam pang vaukuam lehlam pangah khan a lawn liam ta daih a maw khang te kha dawi deuh chuan chu ka va ti dang chin ang aw thlalak kan kan hmuh chin lawk ang cheu aw khang te kha dawi deuh chuanin englo a mawn ti ang hei japan japan sangha ang kha ni em aw Ching deuhin kan kan lak tir ange aw. Hei hi Skyfall a sangha man thin ang kha aniam hei tlai a hmingah chuan buri an tia tlai chuan hei a keng lian khawp mai a lian hlawm ania then hi kg hnih kg thum dawn dawn te ani aw kan man tha thei ania Jordan sangha pangngai hi chu Mizoram nghasa kan tih ang deuh kha ani mai nghasa ang chi deuh kha maw. Tiang hi kan man ziah a kal tam takin an man ngai lo a nih chu maw. Amah chu sangha thai man thei reuh lutuk a maw. Pahnih, pali, paruk, pariat hetah pawh hian. I dah chhuah ringawt pawh kha pariat. Pariat a ni hei. Cheng rem kan ti leh lo. Lian lutuk, lian lutuk. A lian a ni aw hei hi. I duh leh i dah tel ngai. Thau bawk si. I dah tel lo ngai. Tawp, kan titi rei tawh. Nakinah a video te chu kan man lai chu kan la nei. E lai thleng ber te in nia. Patla ka bu kha e o hei chu ke zin hi le chan ve ani hi. Tilang chin te. Ni ni le chan ve. Kan buk ve deuh thlap zel a ma. A chan chu. Hei tum khata chauh ani lo a hei tiang hi Kan man, kan kal apiang kan man. Changin hetiang anga lian hi chu pathum vel lek te kan man ta. A bak hi chu hetah ngun tang ai sei hetiang tiat lo deuh hi a ni tlangpui. Te reuh te kan man ngai lo. Nia, a te chu kan duh lo ve thin a maw? Te chu kan chhuah ve leh thin. Tawp, hei dar a tlai tawh dar sawm a ri tep tawh a kan. Dar kua min sari. E, inbual a hun tawh. Aw, tawp. Chuan kan duh tawk dawn kan video te. Min lo thlir chak leh vek avangin in chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, chuanin maw ka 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 duh pakhat chu in in thiante in chhungte in hmuh duang kha lo request ve ula kal hei an khua te kal remchang te awm a nih chuanin lo tih zel kan tum ang a, mi hmelhriat hleih loh ih kan va hriat ngai hleih loh te pawh kan en kan en peih kha chuanin hmelhriat ngei te han hmuh te kha chu nuam ve maw chuvang chuanin Israel rama in chhungte in thiante Awm ang kha comment ah te rawn sawi ve thin ula chuan lo tih ve te kan tum thin dawn a nia. Midang kan hmelhriat ngai nei lo pawh hi kan thlir duh nia. Chuan chuan hmelhriat ngei te han thlir phei hi chu nuam zual a nih chu maw. Avang khan in lo sawi ve thin dawn nia. Aw tawp ih video leh peka te hmuh leh theuh kan tum ang a. Kan zavaiin kan awmna theuh ah Lalpa Pathianin min beng leh theuh sela dam takin tiraw. Yes. Tawp. Bye bye ang aw. Bye bye ang. Tawp. I ti dawn emaw ka ti aw. Bye bye u aw. Mutui vek. Vawiin hi ni lai ni aw ni lai ni. Um vawiin ni lai. Tung ni lai thawh tan. A ni tak ka hre lo e. Ni 25. A ni tak chu maw. Eh vawiin ni 26. Ni sarih. Eh ni sarih. August ni 27. Wednesday. Tawp leila tawp vek u. Mutui mang tha vek u le.